Pathian in nithar min mutir le ta a kan Pathian hena lom thuam sela tukina hian Pathian pâwlna hun toy han hmang ho le ila Galatia ramami den he na tirko pawla le khathon bunga chang somni pani le somni pathum hi lo ngai thang u Thlarau ra ero chu mangai na te lim na te rem na te do thei na te ngil nei na te that na te rin nom na te thun huai rol na te in sum thei na te ani zoke COVID-19 shileng awanga kan in khom thei lo chungin kan ril ru Pathian lama min kai hruai tu tan ti in Pathian pawlna hun toy te kan an buat sai thina thupui poimo tak tak kan zir hoin kan ngai tu ho to a tukina tang hian Thlarau ra pakua te hi zir hoin Pathian pawlnan man han tum le ila tukina hian Thlarau ra pakua kan hmu te zinga masaber mangai na chungchang hi kan ngai tu howanga kan lu chil thui main Thlarau ra ti hi tunlai kan hriat thiam ol samdan turangin heti zong hian soifia han tum ta ila COVID-19 shileng in minti boilai ania mishing taksa coronavirus chu nunga a om reng chuan ra chua aron nei thina chung te chu kan hriat lar em te khan nia thoha ti te shrokna rim hriat na hlo khosik dele adang te po khan ni theyang chu hetiang chi hian mishinga Thlarau thiang hlim hi nunga a om chuan ra aron nei thina chung te chu thil thatak tak mishing nun ti hausa tu le chen fak oma siam tu te an nia tin chu mai ba ka Thlarau thiang hlim min pe tu Pathian lom zonga min om tir thei tu po ani bok ani Thlarau thiang hlim hi ring tu te hna pe kani ti kan sia a thuthlung hluya khachuan Pathian Thlarau chuan changin ami man te thuama han chua san dai chang te po nei ti kha lal sola chanchin atang te po khan chiang takin kan hmuwa ma se thuthlung thar hun nu ngai ro chuan zol nei zo e laten lo au puyang khan mi zong hlena ka Thlarau ka leyanga ti angin ring tu te chen chil turin Thlarau thiang hlim chu lo thleng ta a lali suan soidan phei chuan chatua na in hna om turin ati kherani chu wangin Thlarau thiang hlim hi kan tui viau lai kan hne na om kan tui lo deuh nuwa min chua san le mai thina ni lo ti hi han shema support ta ila tunlai COVID-19 na wanga kan in khom thei lo lai te le Pathian thu po kan ngai tu man mang lo lai te hian Thlarau thiang hlim chuan min chua san ti na ni hau lova a hruaya om du piang ten an mania a chen reng zia hi an hrechiang deuh zelani ti chuan virus kan taksa omin na athoka ngong aron neya ra aron chua thinang hian Thlarau thiang hlim po chuan keimania effect aron neya ra aron chua thina chung te chu Thlarau ra ti kan soite hi an ni ta thina ni helaya ra ti hi Greek tongin karpos ti ania ra ti na mai ba ka hian sap tonga offspring chi tha fa kan ti soina angte tin thil ti te tin result ti te tin profit a hlep a hlo chua ti na angte po hi a kok thei boka keimania Pathian Thlarau omina ngong thatak tak aron nei thin te soina ani berang chu ti chuan tukina hian Thlarau ra ma saber hmangaihna chungchang hi hetiang hian han zui ta ila hmangaihna hi Christian na chuna langsar ber le poimo ber ani reng ti po in a soingamin ka sia a Pathian hmangaihna ro pui takin boral tur min tinunga fakna hla a kan sak thin nun na chau chumin pelovin ama katana in pe ti angin ama athil tha om zong chumin pe a chuwang chuan hmangaihna nei ve turin siam thar kan lo ni ta a hmangaihna chu Christian te chin chiana Christian te symbol ro pui tak alo ni ta ani vairama kan thian pakhat pastor pakhatin Hindu pa nenanin komna chungchang a soya chu Hindu pa chuan ka farnu te po hian Christian pasala an nei ka fanu te po hian an nei ka phal a chan chu Christian te chuan hmangaihna an nei ani atia aro pui hle ni hmangaihna hi Christian te min chei moi tu ani ti po chu chuna tar lang chiang hle ani Thlarau ra hmangaihna phir ti po ina soi theyanga pakhat na chu Pathian in min hmangai masaka wanga ama kan hmangai let na hi ania tina dot tu chu lali suan thupek ro pui ber dot tu ati
ma ni mishing puite mangai hi ani bok ani lali suwa hian ama ring tu te chu mangai na nei turin min du mawangin thupek thar min pek po kha in mangai ula ti kha nia inin mangai chuan mi zong in ka zirtir te in ni ti chu mi a chuan an hria ang ati zuya I suami te kan ni lan na chu Hmangaihna hian ani ber ani chu zohana le kha thona po khan ti hian kan hmuwa du takte u in Hmangai ton thewang u Hmangaihna hi Pathian laka chua kan isia mitin Hmangaihna ne yapiang Pathian shin nan ni to a ti kan hmuwa kan hena Pathian a chenga a Thlarawin min chen chil reng ani ti lan na chu Hmangaihna kan lan tir zel na hian ani mithiang lim Augustine khan Hmangaihna omna pianga Pathian a om Hmangaihna nei la Pathian ni muzel ani mai te po ati nge ani Thlarau ra Hmangaihna ti soinan hian Greek tong agape manania agape chu engma in alua lan le adal theilo Hmangaihna soina ania mi te chu engang po in kan chunga thalo po ni sela Hmangai tlat na tin min rul le theidon mi lo po ni se Hmangai tlat na lali suani melma Hmangai ro tia min zirtir ang Hmangaihna soina kha ania Pathian Thlarau keimani a cheng chuan chutiang Hmangaihna chu keimani kaltlangin lanti ratum thina ni heitun lain shileng awangin lockdown te kan tuara kan eizon na kong sang thok theilovin mang angin kanom mek hloma hengkara kan nei ang zong in peya kan luang chuak thin te hi Pathian Thlarau keimani a chengin ra a chuana ani ti hi sia ila he thingtlang lama tangin khopui lama chome sang kanan phurlu zut mai te hi ro pui hle a tin Mizorama khopui pakhata cheng papakhat phei chuan a in lua tu thlabi hlo nei lo chung ko som paruk zet chu in lua mana ol tir ti te po hriat tur kanan neya Pathian in mala som thel hau lovinarin omani hetianga Hmangaihna kan lan tir na kong sang te hi keimani ti that ani ngot lova Pathian Thlarau chu keimani an nungin a cheya na athoka thil tha ra tha keimani kaltlangin a chua mai ani chuwangin hetianga Hmangaihna kan lan tir na chan ber chu Pathian Thlarau keimani a cheng wangani ti hria ila min ti chak tu keimani a cheng awang chuan heng thil te hi kan ti theiani ti hria ila chuwan chuan Pathian hena ro puina le choi moina I hlan zelang u missionary pakhat chu in ramin sual te lul neneng tin nge Hmangaihna thui sil theya ti in an zota ani chuan Hmangaihna thu ka sil hleinem ka Hmangai zo ka lom ati e an tia Hmangaihna chu thinlung le ka chawa om mani lova thil tia alan chua hi alut dan berani zelani kan Bible po mani mishing pui Hmangai tu chuan dan chu azo fam kim to sia ti te kan hmuwa tin zohana le khathona po khan naute u thu chawin I Hmangai suang u khai le chawin I Hmangai hek suang u thil ti le ti tak zetin ni zok ro se ti te po kan hmu bokani Pastor Bial pakhata kan omlain kan chen pa pakhat fiam thudu tak hian kan rongbol na min troi oma chuta chuan midang te hena chuan heti rongbol na akaron pen chua ve wang hian kapol ta phet ti na ni lawania o ati thina chutiang deuh chuan Pathian Thlarau keimania a che ta wang hian danglam na mak tak engemaw hi kan tem vek kher lawanga kan mur chem kherdon lova kan za chiai kherdon hek lawani Pathian Thlarau keimania cheng ti awanga lungchiat vek tur pon ni lawa mitui tlak vek tur pon ni kher lova tin kan lam dor kher lo mai thei ma se keimania changa Hmangaihna awanga thil tha pek chu ani hian chu Pathian Thlarau thil ti Thlarau ra chu ani ti hria ila chuwangin Thlarawin ra a chua zel na man ruan I turin Pathian hena in hlan thar zelang u Pathian na thu kan zatan malmin som sakro se Amen. Ni man nuam vek ule.